kum sangkhat zakua somkwa pariat ania CD le cassette vel anzorna hmuna hian nula pakhat min zui chu alo langa ahnu reivak lawa hian tlangwal pani te chu dorpona hian lo omin dor chunga thumek min zui chu tlangwal pakhat jok chuan alo thli renga a thian pa chuan ti hian alo zota khatiang khan nilengin min zui thulai so I thli reng meidon em ni atia dor chunga chuan in kai rutin min zui la chu amu thluna sangang mai tlangwal pakhat jok chuan rock music lampang an kol le kol lo chu azota asha thathei lo emoti in an zot non le a min zui chuanin in thlashun hmel de umai hian an hnung lampang chuara aum thu chu ashila yan chuna chuanin zot le in min zui chu an class om ve kha ani le ni lo azota min zui chuan engtin nge min shiata tia zona halo zo chuan yan chuna chuanin an hnung lama thu ani thule an exam paper te minzu in ala khom thina tanga hmel shiata ani thu te chu an suya hun pa ngai churon langin office sangkang taka hian jun hi chu a tho pui dang te honen chuan an lo lang boka an ni ho chuanin an horoscope chungchang velte lo soi ngal zung zungin an hlim dar dar hlea a thian nu pakhat chuanin jun hi horoscope atang alan dan chuan anuna thil thar lo thleng tur a om thule mi thar ton anei don thu chu alo soya ma se jun hi chuanin a in le apartment karton reng chung chuan tu ma hmu tur le ton thar abei sei lo thu chu alo soi ve bok chuta a thian nu chuan a pian cham lo thleng mai to tur pualin jun hi chuan eng thil nge du chu azota jun hi chuanin engma mamo anei ri lo thu in alo chang sam e tani a thian nu ero chuanin akum te alo upave tol dona wang chuan chu a pian cham po chu lomve ngei tur adu sakpui thu chu a shil vel luama ma se jun hi chuan meeting an nei dona wanga kal angai thu soin a thian nu ti tuilai po chu ngai sak thun zom to lo chuan a tho san ngala meeting na hmuna chuan jun hi chuan lokai shroin lido ha makeup thiam hing thang le influencer lar tak nena thodun an nei tran don thu chu alo soya an application thar po pe fel ani to thule thil thar thajok nena lunch thoi ani don thu chu asoi bokani meeting te anzo fel nuwa chuan jun hi chuan a tho pui dang te chu thlain lova ho ma saka ngai thu hi ashila chuta an tho pui nu chuan voin lama jun hi in thuam dan te chu abu ang thlapani thule tha thiang lo ni mai moi ani thu te chu ashil ve luama jun hi chuan chunu bengbul se ta chuan shil roin mi pakhat nena in mutora in tiam an ni thule chumi chu tlangwal mel thatak ani bok thu chu azep tela jun hi akal hnu chuan an tho pui tlangwal pakhat chuan jun hi chu akum masalama rilrunat nan na satak nei ni ashiat thule ahma anun laka chuan tuna mi chu damtana rilru thoveng tak puto a mason tum mek zel ni ashiat thu alo soi rive zewa chuta an thianu pakhat chuan shiat chak mel takhian mi sani chu nikum lama bel pa nen anin thenem ni tina zota chu pa chuan nang hi mi thari ni a tuman engma anashi lo chiani mo ti in mi padang moa abial pahlui te awanga indom kun lawa mi thar atong chu along pui le jok thu chu alo shil ta zeka biak in lam churon langin jun hi po chu alo in khom ve a chuta an pui thiam pa chuanin an thla liam tur guyan juna wanga kal khom ani thu ta chu alo soya anni christian te tan chuan thi na chu an top na ani lo thule an chatuan nun na intrana tur chaw alani jok thu chu asoya pathian ne na anlen dun ngei theinan chuan tong train an deal bokani jun hi po chuan guyan juna boral na chu atwar hle ni na shiata a hmela chuan nat na tam takani ani ti amu thei bok in lama hian lo le de to in yan juna chuanin ilo thleng to mo ti in lo chon wata jun hi chuan kum khat chau kanom sang dona chu wang chuan lungai na vak tur eng ma om lo kom lo hlan chuan iti tura chau khan nei lo in sorbing jok don nia khongai in he thila hi chuan min ring sham turin ka du chi ani yan jun khongai in he thil hi min ti tir nge yang ti min tiam ro tuna hian new york branch lama khunrem chang takata na in hong me ka sin ti in ngen ngol tak chuan soya yan jun chuan ikal tur chu kadang thei don lo che ani hitiro thutluk na chu ilo siam fel der do jok ani hi ti in ashila jun hi chuan o ti na chang sepa
yan juna chu jun hi bula chuan vathu hnain a hna chu a ban san ve jok mai don thu le akianga new year lama akal ve adu thu chu ashila ama chawa new year lama kaltir chu zuam thlot lovin kumkhua atanin remdon lo ma se akianga hun tam jok man adu thu chu min jun hena chuan ashila heti lai hi jun hi ngai to let na mai ania jun hi chuanin yan juna ati ma khan new year lama kal lo turin akianga adu thu asoi thin te chuanin aril ru chu ti tharin ain thiam lo em mai hi aloni jun hi chu biakin chunga po rei lovin a chuak ta dei maya yan juna nu hianin aron zuya engwanga chuak de ngiani chu zotin anma ni takngel po chi bei buk lawa akal de awang chuan alung oi lo hlea jun hi chuan kati palani heta kalokal chan tak po hi kasha chiang lo ni in ka in sia kan sia to thawang khan passenger te li sa khan a ming kha lo ta selang chuan yan juna kha nungdamin ala ve nge yang mole tuna chuan ataksa takngel po mu alani bok silo chumi ani awang chuan thlona cha suala khan adam chhuwa theina chance po ala mial mai thesin chuwangin keima bik chuan arwang ka mu ma lo zong yan juna hi athiani ti ka pom ve theilowang atia yan juna nu chuan ke nge po hian yan juna hi kan zinga aom to lawani ti pom tur hian hun shom takatok me ka sin akum khatna cham tur chi ania yan juna chuana thlona tla chanchin kha kalanga event rengani ka thin lung hi anatak zeta engkim hi achenon le vek ni mai hian kasia ti in yan juna nu chuan jun hi kut chu von sakin ama jun hi chu angai tu atak zet thu ashil boka yan juna wangin shom takin anuna mang mek ti tele yan juna chu aboral tu ani ti thudik tak chu pom mai ahar sa ni ti ta chu asia thiam puya yan juna nu chuan engwanga akut tanga yan juna lei anin hona zumbun chubun ngai lo nge ani chu jun hi hnena chuan azota jun hi chuan angai na shiat lo mel tak hian engtin mo in hona zumbun mo tina zot de huwa yan juna nu chuan zumbun chu ala pelo chi ani nge yang yan juna khanin ipian champualin in hona zumbun kha apek che kaloring ve ngota atia in lama jun hi ale le hnuwa chuan amma yan junan apek bom chunga zungbun chu amua alung chu chele to hle in atrap fe renga hun liam to nu chu ron lang le in jun hi chuanin an school bus chu nangman lo chia in a ha hlea chuti lai tak chuan yan juna ta thian don chu an scooty manghian anorin khal phei bewa jun hi bula chuan dingin enge diklo te chu an zot jun hi chuan ba noi hian basin atlan san thu chu alo shila yan juna chuan a helmet chu hlipin jun hi lama chuna lek phaya tlai adu lawa shem lo adu ani bok chuan man mo taka an scooty chuang mai tur chuan atita a jun hi chuan hetiang te chu ati chi donem ni athushima azirlai ni chungin skula two wheeler ken an phal reng em nia tia zo chuan yan juna chuan phaldo ti chuan soi theilo ma se ape hel na tur chu a mayang tina shila yan juna chuanin in gu hnena chuan a scooty ya jun hi chu chuang jok mai se tha shiat thu chu noi sang hian ashila atlan tanghal de bok jun hi chuan asana bun lai chu an han ena keya akalani avai chuan atlai donani ti achian ema wang chuan in gu scooty a chuan engsoi to lovin achuang tangala ma se school chu antlai ta thau mai an school gate veng tu la alo sual thiam ve khera an thian thum chu an lo thleng trep to ani ti shereng chungin gate chu akhar lui cha la yan juna chuan poi ati hle gate a lon liam mai chu atuma ma se ake ada kan lai tak chuan an zirtir tu pa chuan ron mu in lut tlang lui lo turin atia an pathum chuan thing thi in school tual chu a hel tir ta ni jun hi mu hil chu lo har chuakin a khumbula ruak huai chu an tuai vela yan juna ne na an sul nu ta chu angai thar mel hle ani intify tura bedroom lam alu la in an hano na ringot te po chuanin yan juna angai na chu alan chu atir zel boxia chanchin thara chuan voin anga Sky Airline flight 6809 chu Incheon International Airport atangin New York lampan turin athok chuaka ma se khola ma chiang lo awang wangin thlona chu tuipui chunga chon atlata ni
chu thlona tla chuang te zong zong chu tu ma dam kho chuak an om hriat ani lo passenger zong zong zinga mi za somriat pathum te rong chu hmu chu ani ti in an lo puanga chuta laptop chu khupin tiang hol chung hian tlangwal pakhat lukhum khum chu a tho chuak uaya chu pa hmel chu chiang takin langlo ma se abiang dinglama ero ser ane ani ti sia thei tur chuan aron lang voya chumini chu jun hi pian cham chu ni in yan juna te thlona a che swal tum tak ani boka jun hi chuanin a hun liam to hnu chu adon kir le a pian cham chu a hriat lo po in yan juna ero in a thei ngil ngai ho si lo a pian chama chuan pangpar bor moi tak chu jun hi tan lo le sakin a hlan na boka jun hi chuan voin hi ka pian cham ani tak takem nia tina zota yan juna chuan jun hi hena chuan zanrei tak tak thleng na a tho thina wanga a pian cham tak ngial po thei ngil thina ni ti chu jun hi hena chuan a soya jun hi ero chuan ama yan junan a shil shereng thei don thawani ti a hriat tlatawanga uk sak thadu lawani thute alo soi ve bokani a hnuwa chuan yan juna chuan jun hi chu amo zewa zanre ei turatana a lei chu jun hi muin eidun puya chuan a som bok chutia jun hi in a hun liam to te aswang to mek lai chuan a thian nu pakhat a tho puinu ni bok chuanin pangpar bormoi takhi ado kana chuan alo ngata mi tu emo in amatan liawa an office kota lauda ani thu chu aron shil jun hi chu wanai ati thule chutianga a shelo chung po a ama pian chama pangpar bormoi tak petu anei big chu a o ve ziate asoi luama chuta jun hi chu khwal chhon tulama loading hena chuan pangpar lauda tu chu tunge ani azuk zota ma se ani chuanin a hming po a hnut sia lo thu chu alo shil jun hi chuan engang mel pung ani chu sia chak mel tak hian azot le a ma se an receptionist chuan chiang taka alo en big lo thule elevator lampana akal thu chau chuan alo changa chu vele jun hi chuan elevator lam chu apan ngal wata ma se alo in kharman tatlat mai a mel chu a mu thoi fu a tlangwal samsei lam deuh ani ti chu a mu manani chuta man mo dewa akal mek lai chuan yan jun nu khanin aron bia jun hi chuan a man mo deuh thu chu a shila ma se yan jun nu chuan arei lawang ati tatawang chuan hnial hrein phone chu ala da ta bik lawa yan jun nu chuan afapa yan jun thina a register zo chia thu chu aron shila chu thu a hre chia chu jun hi chu ading data office an ban hnu chuan mani te hian jun hi chu alokal nak taka chan yang a chuan ron kolin a in lamakal tur hian alo soma an thian dun chuan in hmuin an lom dun ema an ti duna an hun kal to hnu te chu soin an hlim dun hle bok zana chuan jun hi chuan in thalak pakhat lo thon tu chu chang le tin engwanga chu thalak lui chu lo thon nge ani chu azota phone chau nilawa ataka in mu adu le du lo chu azota ni chuta tangwal pakhat chuan in jun hi message lo don chu chiarin ngoi rengin a oma engma soilo chuan a laptop chu a khup thanga lani atu ka chuan jun hi in thalak adon chung chang vel te chu a tho pui te hena chuan a shil ve a chumi lo thon tu account na chuan engma thudang post le mu tura om lo thu a shil bok jun hi chuan message po a thon to thule chana engma adon let lo thu chu a soitel boka a thian nu pakhat chuan thalaka meichhe om ve chu ama jun hi ne na in ang ati thu a soi bok ma se jun hi chuan ama chu tunge ani a hriat big lo thule engma a hriat chhuat thei to lo thu in alo chang ve wat boka jun hi chuan a thian pa sang su hena chuan thalak chu mundang upload ani le ni lo a hre theng em ti chu azota chutia upload tu dang anjong chuak the ni nga chuan thil hriat chu engemaw tak an nei chu an ring ani ti chuan thalak chu internet lama chuan an zong kwal chin ta school pakhat sai da chuan a thalak kolang chia chu an lo da ve chu ni in chu thalak chu kum sang ni pariat kumada chhuwa to chu alo ni a ma se information dang engma mu tur chu alo om to lo school chuan an website chu an lo ti top to chu ani hmel hle a chuta jun hi chuan a hun kal to te chu alo ngei tu le a cassette zorna hmuna chuan lo tho in ti hian alo soya tuna chuan namsi hian number ka nei ta ati sapa chu vele yan juna kharon lut le in jun hi ming chu aron zot non le a ani chuan kwan min jun ti in zoi sap hian alo soya
yan chu na po chu lom ti hria tak mai hian anui ve sukani Jun hi chuan yan chu na tene na an thala khona chu a phone a hian lo en le a an hnunga lang thei chena chuan 27 record ti chu alo langkal boka internet lama chuan 27 record ti chu azong ta ngala nuksana thilzon big engamotak inani chuan rimoi lama kal ro ti chuan alo in ziaka a hnuai lama chuan thai chho zelin 27 record ti chu kumrei vak lo liam to a kharani tak thu te alo in ziak boka Jun hi chuan thala ka mei chia chu enwang wangin tunge ani chi a hriat chu adu thu asoya min juni chu lo langin khuma chuan lo lamutui hlea chuta auna pa do hun alam ri chuan ron ti harin a thau chuaka do huna khumbula alam ri ral chu aron ti topa do huna chu ni a chhuwa to thule in ti harve to tur chuan ashila school chu thleng fel le to in min juni chu thathaulo mel tak chuna kal chuya chuta in guale si hian ata chuan ron muin si hian a jok chuan awa kau ngal vata in gu ana thilenga mushil tura nei thu chu ashil ma se in gu chu jam chele in asoi tum lo jok tak PE class chu pon lama an nei don thu chu asoi ta deya si hian a chu in gu thu soi awang chona nei chuak hoka classroom chunga an lu lai te po chuan an ni pathum chu anin bachun jom ta zela chuti lai ero chuan an classmate te chuanin min zui te le in guwa si hian ate pathum chu an lo thli renga mak chu an ti hlom angreng hle ani PE class ani a nula haude chu anin tan siak dona chuta min zui le zirlai mei che pakhat chu line ma hian lo ding dun mekin si hian a chuanin rala tang hian aron awa chak tura lo aw phurin ati the ngei tur thu chu alo aw chhuwa pui bokani min zui po chu anui ve suk maya chuta abula tlan tura loading ve mek nu da hian chuan min zui chu zotin an skula mi palar ve tak mai si hian ne na anin zom na tele ani ang meche hoi hai lo ve tak adu ve thei chu makati thu te asuya mi pa holam churon lang vele in si hian a thian pa chuanin si hian hena chuan engwanga ton lai tak chu min zui chunga thathar ta thut nge an ni chu azota ama chuan me chelar le chelo da hian laka that chu adu jok thu te chu asoi ve bok si hian a chuanin a classmate ani awanga min zui chunga that chu an ni ve zia te alo soi boka chuta chupa chuan atong chu duam deuh hlekin in gu chu a thau thuta chupa kor oma chuan han thamin athu soi to chu chut le nga tur hian atia chupa chuan in gu hnena chuan adam lo wang mai chawa achunga that chu ave sham shamani thu chu thamlo mel tak hian lo soi ve bok classroom chunga chuan in gu ne na in te boy che pa te khanin in gu chung chang chu an lo soi chun zom le a an tong kam le chaji atang chuan an ngai nep tak in gu na mi pui ma ti dan chu an lung oilo tak zat ni ti po sia the chuta zirlai chi mom tak chuan nam si hian a kianga chuan a thian pa lama tang to lawa anti boy huna po lo in rol to lo tur hian asila ma se si hian a chu alangoi renga a hnu dewa in gu chung chang an soi chun zom le chuan an kianga chuan vakal nain awadeu so ve ngata chutianga a thian pa ve ngoi in gu chung chang chu kam khat po chak chuak lo tur chuan atia tlangwal thazrol lek na chu in hnekngal chorin si hian a chu kutur phasa jok ania chuta si hian a chuan khoilet ve ngalin thuthleng te hial in sual na chuan an thoa ma se si hian a chu alo in bumman lau mai chuta in sual chun zom zelin anin hnekri chora a hnuwa si hian a chu achung nung zoka omin hnekle atum chu ading chota chupa hnera chuan min zui le in gu chung changa thubol hlo le moi lo chak chuak le ani chuan thlan mol thlenga anor liam don thu asoyani Jun hi te lam chu an ron lang vele a thian nu chu phur fashion hian ron tlan phaya Jun hi chu engwang thalak ngai ngor chulo en nge ani azota ma se Jun hi chuan he thalaka mei chia hi kai ai chuan a mel thadai sia in an nawak bo kan nei om ka shilo engei dan ti azo chuan a thian nu chuan ama ne na in ang ati viau thu chu alo soi ve boka in gu si hian de min zui te thian thum chu an lo lang le a si hian a chuan in lama thil tul ti man mo thak ane awanga ho masaka ngai thu chu a thian te kianga chuan asuya ma se in gu chuan engma ti tur anei lo thu chu alo soi vat bok
ma se si hian chuan kan nei ati thlata in guala in aring lo na samai si hian a chuan a thian pa the thiam theilo lutuk chu wasil ruin tranpui che katumani hi min zui ne na hun thol in nei theinan ti in asila akal tangal bok in gule min zui te pani chu thingpar moi tak omna hnuya chuan kal dunin soimai tur po an shedun lo hle a in gu chu tong masa tangin a thian pa si hian chu har thin viau ma sela mi chale fel takani thu chu asuya min zui chuan ani chuan in gu si hian anen hian engti ka tangin nge in kom tana tina zota in gu chuan an no pantet school an kalti lai tang to in kom thinani thu in achanga min zui chuan zoite hian iwan nei khop mai thian satli amai nilovin thian thatak inei don ani chu ati sapa in gu chuan min zui kuta chuan a beng vo chu a pe a beng ding lampang chuan chu beng vo khol te lo chuan ri eng ma asia theilo thu chu ashil ama min zui pon alo la shiat ngai hau loverin thu chu a soi tel boka in gu chuan ante deulaya beng awa chi aman masak ber trum chuan no pang dang tena an cheinom na thin zia te chu asoya chuti lai school kal anin thin zia tele si hian na halo biak chho dan te chu soin chumi atanga si hian chuan ama lo chei thin tu te chu ain chwal pui tak zia thu te chu asoi bok chuta min zui chu zo na azota chu abeng dar wa chuan ama jin zui chu ati boy phale phalo te chu azota min zui chuan ai ti nan alu chu alo thing bok jun hi te lam chu an ron nang vele a thian nu nen khan 27 record ti dor omna lam chu an lo pan meka a mun an thlen chuan dor chu an lo kharani ti an mu an hual ngal roi maya ti theidang vak an nei tak si lawa chuan nidang kal le mai jok chu tha sia in thutluk na chu an siama jun hi chu subway chuan lo omin a chuan re lo thlen khun tur chu alo nga ka chu train lo thleng atang chuan tlangwal pakhat tiang hol hi alo chuak ve bok min zui chuan chu tlangwal tiang hol chu mu ve che in a en ngal vung vunga a hnuwa chuan chu ba omna lampan chuan stepa a chhole ngal ma se amazon pa chu a mule to lo lungnur tak chuan a let le ta na a hnung lama tang chuan chu tlangwal tiang hol chuan alo thir zui vong bok chu pa chu tu dang ni lovin a hmangai tak kumliam ta a boral to anga an ngai yan juna nge kha alo ni reng sia jun hi chu chau mel tak hian a in chu alo thlenga thutna chuan thunokin nakianga chuan yan juna omang chuna ngai ruata yan jun chuan thalaka i mu nu ne na inang viawa ka shiat wang chia nang hmangai tura che hian min ngai ani tiro chu thudik lo ni ta selang chuan en liam meidan chan thatak inei don ti na ani ising nu na mathar kai tura chan thatak imamo jun hi chuan ni e isoi dikalom kati paltak zet ani min hmangai lawani ti fiana tur hi kadu khop mai ti chuan hmalam pan zai relin nangma hi ka theihil ve thei to chianga kaltir dan tur kong hi ka zong ve thina sin ani silo chuan engtin nge ke hian ka theihil mai theng che yan jun mi ten iom ve lawani ti hi soi ma sela ke chuan theihil zai karia ve thei bok si lo che ani himo ke chau hi i mai che hmangai ka ni si chuan engtin nge ka kaltir theng cheni nichin mai khan nangma ang sang tak nichin mai khan nangma ang tak subway khan ka hmu'a ma se chu po chu ka suang ton avek ani si karil ru in nang ka ngai luat wanga siam ani si a ka thinlung hi aphuna sa ema ka tuar thei to thlot lawani nang ni ve ta la keim awang chau hian min kalsan ve mayangem bul em po kan la tan lawasin engtin nge ma ni chawa khovel ma chhon turin min kalsan thei jok le in hungai lo po ni ta ila itel lo chuan dam ka zuam mot lawani kashing nuna ilo luta ariang thin lai ti jing tur mai tan chau mo lo ni ti in trap zoin aswang tu anaramami yan juna chu azota min juni churon lang vele in amal lo thu chu alo soi mol mai si hian atena thiana tan andu mai te chumakati in ingwanga ama ber kher ngoi choi bok si thiana tana du ber kher nge ani ti te chu alo in zot non on ona scooter anin phurlai te chu ngai tu ale tin si hian na ain dan thin te chu angai tu achuaka alim veng mai lom lo hian lo nui le ver thina chuti lai tak chuan anu le pa te chu lawin havin an orol po an chhu aring hle apa chuan afapa do huna chu akiang a hruai tur thu anu pui hnena chuan ashila apa ani anga chan pol chu ati ve don thule
chu thila chuan boina siam ho lo turin anu pui chu a hril bawk min juni nu chuan a pasal hnena chuan ifa pa hi ifui kholo zo to ani hi ti nelo ang hlak boka min juni pa chuan anu pui chu bara thoka mi pa te hnai taka a thina wangte chuan anin hial thinrim chho zela anu pui la chu lo duai bik ho lovin ani chuan na pa ngai tak nei ni selang chuan na thok le bara tho po angai bik ho lo tur thu alo soi ve boka min juni chuan anu le pa te in hial boy lai chu lo pot chatin du tok to tur hian atia anu chuan dam dia hian boi engtiare nge khata khani lo din to tina zota min juni chuan anu le pa te hnena chuan kanau chau hi indu ani tiro enga tinge ke hi min ngai tu ave mi alo kachunga hian eng thil po thlengma se min ngai tu na hi in nei ve mi alawani tiro tina zota anu chuan boite chu tiang ani hleinem do hun hi chu ala naw lu tuka tu emotal chu amamo alom tina shila min juni chuan trapur chung hian in fanu kalani ve tho hi kanat na himin sia thiampui ve mi alovem nia ngai sakna o ka po kachunga hian in chak chuak ngai lawa enge ka ngai dan du dan min sia chakin tum ngai heklo enga tinge engwang nge tuma hian min ngai tu ave lo inin haw renga enga tinge ke hi min ngai tha em big enga tinge hetiang hian inom reng ti in anen tang chuna tlan chuaka si hian a churon langin athil khai nen chuan anin lam apan meka chuti lai tak chuan pon lama thutna an huna min zui ngui ba ma alo thu chu a hmufua thok la hakin min zui lam chu apan hnaita min zui hnena chuan a thatle thatlo te chu azota min zui chuan enge heta te iron ti a ti na lo zot deuh ha a si hian a chuan a movie cassette ho chu lek chuakin mi ten hmuno man ti em mai Titanic movie nge ni thu asoya min zui thutna kianga chuan thutla ve in engwanga trap nge ini ti ka zo thei chengem atia atra chan ashil ani phot chuan ama si hian a po in midang te hnen a soi chhuwa ve ngai lo thuruk shil ve atiam boka chu tiang ani ta ka chuan min zui po chuan an chung ko din hmun le om dan chu ashil ta a anu le pa te chu anom duna pianga anaw do khuna lak le ompui thu hla anin hial boy thin thu te chu asuya athu soi ve chu enga ma ngai lawa ngai thak po ngai thak sak ngai lo thu te chu ashil ve bok si hian a po chuan athuruk chu shil ve in akum le lama tuipui ral ram anin son don thu chu ashila min zui chuan makti mel tak hian mo alo ti huwa mundang aron lang le a jun hi chu an office chunga hian lo thu in an application siam chung chang le ngai dan siam tu the thlak an da chhuwa te chu an lo soi ho meka chuti lai tak chuan delivery boy pakhat hian jun hi tan chuan thil pek hi alo kinga silver lining company ti atangin ani apake su a hondon chia dia hian a thian nu chuan in aron kawa 27 record dor chu an honni ani thu ashil an thian dun chuan 27 record lam chu an pan ta a dor ngak tu lo om hnena chuan kapu helai cafe hi itani tiro tinan zota jun hi chuan cafe nei tu pa hnena chuan a thalak nei chu mu tirin alaya mi hi min zui ani em tina zota roya dor nei tu pa chuan he thalak hi ka chuak le si e keima lak nge ania atia jun hi chuan ani le kapu nangma nge na thla hi ilak sakani si chuan I thalak sakate hi ishenga yang tiro tina zota chupa chuan anzinga meichia chu afar nuwa fa kwan min zu yani thu asuya school an ban nuwa khun rem chang anei khuna dora aron pui thin thu te asoi bok jun hi chuan ani le thalaka lang ve mi pa pani te an ming ishenga yem ti azole chuan dornei tu pa chuan anni chu minjui high school thian te ani thu asuya an ming ero asiat lo thu asoi bokani anuwa chuan atunu kwan minjui chungchang chu anzo bel le a ma se dornei tu pa chuan minjui chu kumtam takliam ta aboral to thu asoi tamai mundang ron lang la in minjui chuanin aputia dor chu alo khar chi a chuta achian te pani si hian le in gu te chuanin apian chamatan lo surprise in cake hi an ron ken saka si hian ni chuan bati chu achema du thu sam tur hian an shila anuwa chuan an pathuma thukhomin an cake te chu an ei hawa in gu chuan minjui tan chuan thil pe khi ape a chu workman alo ni reng mai minjui po chu in gu thil pe ka wang chuan lom hle in nui suk pa chuan kalome in gu atizoi sapa si hian chu lo tongin ile lungai rengem ni
ama kan inu le pa ten iuna pa pian jam chawan lom thin kha iti boxia tina zota ma se min zui chu angoi reng thung in gua ero chu tianga ama ai dia min zui le si hian ten in biak na an lo nei ani an tong kam man da na jang asia chuan ding chuak thu tin api pui angai ti asia chu azok thu chu asuya si hian hena chuan min zui chu an in thlenga lova tha homai tur chuan a shil taringot mai an thian pa ber a hotak sia chuan si hian le min zui te po chu ho ve ngalin scooter hian an in phura min zui chu nui verin si hian e konga chuna wande de a an in an then chuan sojin album chu min zui chuan si hian hena chuan apea ma se si hian chuan poisa aloken rem chang mai lo thu chu asoi min zui chuan ka pian cham thil pe ka tan thil thale man to tak min pe ka wangin ka pelet veang che atia achunga le kha chuan heri moi hian ishing non hlimni bertur a hruai thlen nge chi ka be sei tin alo in ziak bok min zui chuan ti hian asuya ka pian cham min lompuya wangin kalom lutuka katan chuan adang lam tak zetani I thei ngil dei to tura kalau ngaya atia si hian chuan ni e in gua hianin ipian cham lom na turatan hian thei to pachu ani ama avek khania ipute hnena ipian cham lom sak tura dil tu po chu lo shiat sak vela ka du bokani danglam le tha eti viau po ka be sei in gua wang lia lew ani kha tina shila min zui chuan si hian kha ke ka bati ka chem hlum ma ka du thu sam ka ishe duangem nang ma na idu thei turang mai chian ni ka du thu ka samasin engtik ni emo chuan kan pani hian ka la in kop ve nge ka be sei I mei chedu zong ang chi chu kan nilawani ti po ka sia ma se malam huna chuan I mei chedu zong ang ni chu ka tum nge yang tia asoi lai chuan si hian chu lo tong chuakin minju khatiang zong kha chuan ke en ngai lo che atia minjui chuan in gua thian thaber ini wangem ni ama na min du wang mo ani em tina zota si hian chuan chumi wang chau po ani chuang lo thianang chawin ke en che ani a tha em khongain kalaka khachuan khatiang angril ru kha puto lola beiseina halo nei to lo turin ka du bok che ani lungai lola he kan thu pui kan soila hi chu soilawangin ka omang in gua hena sia ti lo sam lo tumla ato ka ni mai tina suya min jui chu azakle ngeyang ti chu chiang sa ani ami zia min thachung chi ani nen adu min thianang ba ka aen lo thu asoi mo mai sia Jun hi le achian nu kha an lo lang velia min jui chu kum sang khan zakwa som ko pariat kuma athi to thu chu an lo soili a chumi kum chuan grade 4 zero lai chau an lani mela chumi ani awang chuan yan juna po chu an soi fo thina chu ani thena chance awm lo thu an soi bok min jui kha ron lang vela in alung chu achele a anin chung alu chuan anin bungrua te chu alo nok noi mai anu le pa te chu akau vak anu le auna pa chu akau vaka ma se tu ma rengin an chang silo ba chunga chuan jun hi churon lang la in a package don kha hongin a chunga chuan workman le cassette hi alo oma min jui khanin apa chu lo bia in anu le do huna ta chu an tlan bo thu apa hna chuan asuya atrap zoi bok apa chuan min jui hna chuan alo kal nga vat don thu hi ashila trap to lo turin le an in alo ngakri top mai tur chuan ashilani min jui chu hril hai hle in atrap ta vak maya bas chung lam chu aron lang le a jun hi chuan sojin album mi hla chu a workman mang chuan alo ngai tha a hla thu chuan ti hian alo soi van hna chuan le kha ka thona leng dang tramin bel san ta si ma se nang hil ni reng ka nei thei mol si lo itana ka mitui far zong te chu la khomin van te hna chuan ka thon chawa I hmangai tak ka ni lo wangin min lo zong ani chuan ma ni in pha hniamin ikianga ka lo zal ngeyang ti hian ka hlanang che a chan chu nang hil ni reng ka nei thei si lo nang ka hmangai na chu ka chom nung zela du lai ka lo ngak regang che ti in thla thu chuan alo soeni jun hi chuan hian jun hna chuan message chu chang don lo ma se a thon thawa chuta chuan ti hian a ziak yan jun ka pian cham po alo thleng to a tun hi nang ka ton che atanga itel lawa ka pian cham ka man le masak ber na ania sin tun tum ka pian cham pola ka du thu sam chumo voi khat chau po ka mule thei che ani ngai ani chuan ka ngai zia che kalan mol ngeyang jun hi chu chingwang wangin hun liam to tam tak te chu amit tha chuan an lo lang ngal ora
mun dang ron langin min zui chu dam to in khuma hian ni khotlawin alo murenga si hian a chuan in lo tlo in alo kal thu chu ashila si hian a chuan min zui mulai chu hla hi angai thlak tira chu vele min zui chu alo meng khut mai si hian a chu ngai tu amel tak hian si hian a chuan ngai tu amel tak hian min zui hne na amma chu ashiat le shiat lo azota min zui chuan nangma ini tak takani tro yan jun tina zota ilo kir le kata ni lo let le ani tro yan jun tina ku angal thlop bok makvede usia chuan si hian a chu tun tuma hian min zui hianin yan jun ti in aron ko da thut mai